mu na le hriat na min petu kan pathian hnena kan za in lom thu isayang u episode in tranna chuan sawian le afanu siau te an lo langa sawian chuan afanu abula alo kalamu chuan mak ati hlea achan chu anu khwin medusa hnena chuan amamo ang cultivation level a khen ma chuan athua san don lo ti anu hnena alo tiam to awanga ni siau chuan grandpa tia akau master Mu Chen chu atiam heavenly pil chu peturin angena mase master Mu Chen chuan pek atum lo lai mun atang chuan achuak ngal deya siau chu athin rim hle achan chu a hmu ve le apu chu achua dei fo thin wanga ni siau chuan ui komati hlea achung te ta na man ai chuan rohlu tam tak von that tlat chu om zanei lawani ti asoi achan dik tak chu siau hian master Mu Chen dam do hlu tak le rohlu tam jok chu a man zo sak vek to wanga ni siau in apu le apa thil lo soidun chu enge ni ti a zo chuan sawian chuan atan na phurom tak me nei thu a lo hrila chu hria chuan siau chu a hlim hle ma se a hlimna chuan re dai lo achan chu anu queen medusa chuan rala tang chuan level 10 earth sovereign level a thlen masak photo chuan pon lamba chu arem ti lo thu a lo sei le a azom lo ani chuan kumthum chungut endless fire domain a pon chuak thelawin shem ani don ti a hril sawian po chon medusa mi ji a hriat chian ema wangin anu bula hole mei turin a hrila siau chuan anu khir ji a soya anu pakhat jok zunarin aduat fe jok thu a sei sawian chuan anu diam pui meya chuta asin churon in thlakin zilai zong te chuan hi yawa thi thuan lo hria hi yaw chu an academy phatsan tu alo nireng ti an thre chon mak an ti in an rilru a boy hlom hle achan chu punishment hola general chak pathum te kha sen kang sen le li zon tong te ba ka tuin nge beita ang ti anin zot loma sen kang sen le li zon tong te la chu spiritual king an beina lama khan an hliam na sa hle to ani tuna hian zirlai chak big pani chawan om to awangin mi zong be se na chu Mu Chen na chu nga ain ngatta ani mase vandui thla takin Mu Chen hian spiritual crystal anei tlem ber awangin general pathum te kha wa chaw challenge ve ngot po atan thil harsa tak ani tlatani Northern Havens Academy hall a chuan elder ho chu sen academy che dan wang chuan an thin rim hlea achan chu hi yaw kha an academy an lo la lu reng ani ti an hriat chho wang ani elder pakhat chuan engthil chian nge an tum ti hriat na chui zui rota ma se elder then kha chuan fiatna tling om lo awangin va chui zui va kha om zia om lo hle in an hria ti chuan elder ho chuan hi yawa thi ta ka wangin academy hruai tu hne na zirlai tharte chawlu phalna spiritual enlightenment pik chu dairaga honsak mei turin an tia hi academy panga 5 red academy zinga an academy hming chiatna laka an humhim thena kong om chun ani tlatani hunting competition an neya hian general pathum te ma chhon tura chak tok mi pahni chawan om towa lezon tong le sen kang sen te chawan ni hi yawa thi towa sen kang sen la ahma in molong ji a beina hliam na tak atuara hliam satlia ni lawin poison ani awangin a hliam adam mei theilo tuna an academy number 1 ni ma se general te be turin a chak tok ri lo hle ani chuwang chuan Mu Chen chau hi an be se na nei chun ani ta Mu Chen la hian thiam na nga hle ma se spiritual crystal anei tlem ema wangin general pathum te be phatura crystal khom tam chi nga top 3 a alan hmel si lawa zirlai te tan enlightenment peak a lu chu thil the ani don lo enlightenment peak a an lu lo chuan an chakna an tipung theilawanga academy panga in elna lo om tura among pha ani le nge yang academy hruai tu chuan an tin mun chu a hra thiam hlea ma se in elna kalphung chu khak the ani lo thu a sei thung Mu Chenan general te be thei tura remchang a hmu le hmu lo chu ama kuta ain ngatani a lo tia chuta thatang tak liam ta thil thleng lo langa Mu Chenan Thunder Arena a thapui thoa alo in train na sa hle lai kan hmu ani chumi hnu chuan a sit in thak le ngalin loli chuan
hi yawan Mu Chen alo bitum tlat thin chan kha Mizo na enrol wang ani ti a thiama Mu Chen chuan hunting competition a zo huna la ching fel vek don ti a se ani Mizo na ho te hi Mu Chen hian spiritual len an omlai khan tha sak tawin spiritual len atanga no cho hialania Mizo hian Mu Chen hi tha dan adap renga an sein academia hi yaw po lutu ra som tu ani loli taksa tur poison ompo abode vek to a chumi hnu chuan hun nuam le muan tak an hmang dung tari ani loli chu an hnu deuh chuan alung ngai dewa a chan chu tun din huna spiritual crystal khol tlem ber an lani wang ani ma sem Mu Chen hian ro man na lian tak aneya chu spiritual king vat ne ani spiritual king omna hmula chuan rang takin an kal ta a lai hunan thlen chuan mi pahnih hian an lo bei meka spiritual king chu an rin phak bakin lo chakani Mu Chen chu a hun taka a thlenga chung mi pahnih te chu mun hima hruin chol hadam turin rila king san chuan spiritual king chu level 7 early stage lai a thlen to awangin film khur turin a hrel zui bo Mu Chen hian a hlom zia hra thiam ma se chakna chan sa nei ring Thunder God body a man chuan a cultivation chuan level 6 early stage a thleng theya chu ba ka a body chu a fein a chak hle bok don ani Mu Chen le duali te chuan spiritual king omna lam chu an panta a spiritual king chuan anomna chu a hrengal a ron be ngala hi yaw ang vela chakna nei ani awangin Mu Chen hian ne thenge a in ring hle Mu Chen le duali te chuan spiritual king bena chu an bum thei zela counter attack ing mazat an nei zui bok ma se spiritual king chuan olsam takin a bok saka rang takin upper hand aneya Mu Chen te pahnih chu an tol le dora spiritual king hi lian tak ni ma se maktak main a cherang hlea cherang view ma se Mu Chen chun attack na hun ram chang a mu hlawa ma se chuwa attack chu a tok lo na sa hle spiritual king laka chun omzia a nei lo hle ani Mu Chen chun rei lo te a thil maktak a muta a spiritual king hian an mani a nei vak du tlat lo Mu Chen chun a chan chu a hre chiang hle a apuk chunga hian spiritual king hian thil enge mahum him anei an nge yang ti a hre thiama Mu Chen chun ro mana asiam ngala spiritual king hian a be chun som zer lai Mu Chen le loli te chun chu hunram chang chu mangin puk chunga chun an lut ngala chu mu chun spiritual king chu a thin rim hlea rang takin a zui ta a puk chunga chun spiritual crystal tam tak an mu chuaka ma se heng crystal zong hi ranking sang pathuma an lu theina turin ala tling tok lo puk chunga chuan spiritual king chu ron thlengin Mu Chen te chu aron bei zui le ta a Mu Chen chuan luali hna spiritual king a bei let line spiritual crystal atam the ang ber lo la khom turin a hrela a soi chu zomin luali chuan rang takin crystal te chu ala khom ngala a absorb lai chuan Mu Chen chuan spiritual king chak tak pe na chu tuarin a bei let na sa hle chuta spiritual king chuan a target chu thakin luali chu a beita a ran takin Mu Chen chuan luali chu aron pui le wata an pahnih chuan an bei dun ta ani reife an bei hnu chuan spiritual king chu an hne ta ama ero chu hne na chu a dai rei lo spiritual crystal te hian spiritual king chakna chu an siam thale theya spiritual king chu rang takin ron dam le a ma se chu beitum to lowin spiritual crystal tam tak an la khom to awangin Mu Chen le luali te chuan tan chu an tuma ma se chu spiritual king chuan arem ti lo na sa hle a ma zung aya na sa zokin a bei le a luali chu din hun hlom taka ada ma se Mu Chen chuan rang takin aveng hima tan chu the ani lo awangin vai khadang bei dun le an tum ta ani Mu Chen an luali a thlop line luali chun attack rang takaneya ma se spiritual king taksa chu a khau hle ti a chiang a attack na chun omzia anei lo hle ani chuta Mu Chen chuan luali chu demon lotus formation a boss sai line spiritual king chu lo dang tlat turin nge na luali chuan Mu Chen an hun anei theinan a main a beita a
chuti lai tak chuan sen kang sen le li zuan tong te chu an ron thlenga Mu Chen le luali te thodun na anti buai me don nia an in thria ta wangin in tol lawan tu mani luali hian Mu Chen chu attack thei zong laka ahum him zela Mu Chen ro chuan formation zo felvat atum chu spiritual king chuan muin Mu Chen thil ti tum chu a re chuaka dang turin a pan ngala ma se Mu Chen chuan technique dang activate thutin spiritual king chu ati top ngala spiritual king chu a thinrim chu sawa thinrim na awangin ataksa chu asen ta vekani loli chuan Mu Chen hum him turin malama pan le a lua short river slash mangin spiritual king chu a ma chonta ani chuti lai chuan Mu Chen chuan a formation chu a zo felta a lotling takin demon lotus level 4 spiritual formation chaktak asiam ta ani mase Mu Chen an pakhat mai ni lo demon lotus pahni asiam an mu chuan lo phuntu te chuan mak an ti hlom hle loli chuan spiritual king beina chu anorlet ngata chuti lai chuan Mu Chen chuan demon lotus pahni chu aron chua ve thung chung beina hlom le chaktak chu spiritual king chuan ado hne lawa athita ani chu chuan Mu chuan sen kang sen le li zuan tong te chuan mak an ti zual hle a Mu Chen point mak ati hle a chan chu level 5 spiritual formation thil ti thena mangin formation a siam ni in lang chuti la chuan punishment hola challenge arena a general pathum te chuan challenger te lo thlen hun an ngak reng ani in el na hi a hlim le zual don ni in an ngai anni hi Northern Academia senior ven him na thok tu te an nia an level hi level 7 an thleng vek to ani Mu Chen ten spiritual king an tha hnu chuan spiritual crystal chu an mamo angzat an hnuwa Mu Chen hi general pathum te ma chhon thei turin atlingta ani hun rei lo te chunga tianga Mu Chen alo chak chhota hi mi zong in mak an ti hle tuna chuan spiritual enlightenment pik than theina tur beiseina a man ringta ani theng tur chuan general pathum te hi an hne angai dona Mu Chen le sen kang sen le li zuan tong te hian three generals hi an hne ani chuan an chakna hi academy zirlai pumpuin an hlok pui don bokani he thu hian zirlai zong chu ati lom hle a abik takin Mu Chen an spiritual king thil thei tak a hne ti an hriat nuwa ti chuan Mu Chen chu a senior pahnih te chuan an lom pui hle a chuta li zuan tong chuan thil poi mo tak sei pui tur a nei thu a hril zui general pathum te an ma chhon tu te chu a hril fia gutian ian hi an mani ang bokin level 7 early stage a oma insuala han in bevel nuam ti em ani tian ian spiritual art chaktak a mangani atia midang le chu zo king san ania great haven magic technique a manga cultivation level in anga chuan tu main an hle theilo thluga ni ati ani po chu level 7 early stage thawani atia an pathum zinga hian linzeng hi achak bera an hun line heavenly ranking a number 1 na ania level 7 middle stage a thleng to bok sen kang sen tuna number 1 le di zon tong tuna number 2 te chuan an beite hne ngei turin an thei top an chho don ti an soya an hne ngei an ring bok abak chu Mu Chen a hne na ikota ain ngatang an ti a nena an changlawani chuan 5 grade academy tha panga te in elna lo om le tur chu an tan a harsa zual hle dona elder ten an sei to angin dana om miawa an hne lo chuan an chakna pun na tur enlightenment pika an kal thei don lawani chu tianga ni chuan academy panga zinga among pha chu an chan le turani don Mu Chen hian apoi mo ji a hra thiama a senior te chu ama ring turin angena sen kang sen chuan Mu Chen hne na pressure in pelo turin a hrila atlo mangai ani point 2 main andem don lo ti a soibo tuna Mu Chen a chakna hi level 5 late stage ania a lightning body mangin level 6 early stage a akai sang theiani ma se level 7 bepo ni se a theina tam tak wang hian ai level sang po a hne theiani hi yaw a hne dana khan kan hra thiam ome ti chuan Mu Chen chuan hi yaw chungchanga khan jizu na enroll ti a soi chuaka spiritual academy competition lo om tura jizu nen an kar aching fel don ti in ring tok takina tiamani academy ta nemo
ami malphu balak na tur emapo ni se achakna zongjong nen a beidon ti inring tok setin a soi le a senior te chuan hi yaw le spiritual king a hne to awangin achunga rin na nga antumani an soi ho hnuwa Mu Chen chuan a lightning technique chu a training chunzom zela reivak lawa chuan luali chuan kem chunga kalkwal pui alo soma Mu Chen hena general challenge tura tinglo zirlaiten and spiritual crystal mangin spiritual enlightenment pika an lut ve theiti a hrila spiritual crystal nei claim deuh te chuan midangta an leisak thei bokati chuti lai chuan Mu Chen te bula chuan zirlai tamtak an lo pung khoma lom thuan ron soya Mu Chen chuan lom pui hle bok Mu Chen hian mi zongjong hena in beina lo tura hena a chan ngei tur thu atiamani chumi hnuwa Mu Chen chuan a phur chu ri thlema se loli hena atana ni chuan a bei dongai lwang ti a hrila chuti lai chuan loli chuan an bula chakna danglam bik a hre theya Mu Chen po chu chuan ati boi hle an pahnih chuan chu feeling chu an zuya zirlai pakhat enkol dorte takte pakhata chuan an thlenga zirlai hian Mu Chen chu a hre chiang hlea a thil zor hian general pathum te hne na konga apui theiti rintlak takin a soi luali chuan thil zor zinga lungmak tak mai a hmuwa a hlu hle ti a hria sumdong chuan a pu in luarin sa a hmu ti a soi fia Mu Chen le luali te hi kapulan ni awangin sumdong chuan spiritual stones makta duai ni in apek phal thu a hrila ngai saklo darin Mu Chen te chuan kalsun an tuma sumdong chuan rang takin aman chu ati hniam ngala reivak lawa phei chuan spiritual stone nuai ni chau a thlen thlengin ati hniama Mu Chen chuan a lei sakta ani zirlai dang te chuan mak an lo ti hlea a discount na salutuk chu an lo sei sela luali chuan engwangin nge Mu Chen hian a hlutna po a hriat lo lung pakhat leinan sum tam tak a sen tu ti a zota Mu Chen chuan atan engkim ti sak adu thu a hrilani luali chuan lung an lei hi ani na taka chuan thilman to tak ani ti a soi fia lung hi unforced divine stone ania lua divine sword seal ma saber hon na tura thil hlu mu turwang takania ti luali chuan seizamin apuin divine sword chunga seal pathuma da ti soin lua divine clan humhim na mo phurna aro chun theinan pakhate te a ati chet angai ti asoya ma se ma seal ma saber ti chet atum tum chuan a hlo cham chiang hlea lokana akir le humpo a hnai to hle ti a sei bo chu thu hre chuan Mu Chen chuan luali chumuang chang hin a kwa chu tiang phur ri tak chu ama chawin a phur tir ngai lawang ti atiama ama hum him thei tur khopa thil ti theina anei hmalo chuan saksok tura a beisel tur thu atiamani luali chuan Mu Chen hena an inveng ton rengang ti thutiam siam turin ngena an bo chi ani chuan a bo che jok jokin at ko zum tangte takte chu an hlawang ti in chuta luali chuan lua divine sword chu ala a tharau khowela aluta divine sword chunga chuan a pu in a hnu chia sil pathum chu a hmuwa sil ma saber umna lampan na step thui taka chuan a chawa step tin hian staircase dang asiama chu chuan a topa sil ma saber a thlen thlengin malampan zel turin a puyani hun khora lovin luali chuan divine stones magin sil chu ati chia a kalphung chu sheomin harsa hlema se Mu Chen fuina awangin a ban san tu lawa lua divine clan veng tu ni a phu tak zet ti fin fi adu bok achunga mo phurna pek to chu len chu ngai atumani atopa chon luali chuan lua divine sword sil ma saber chu hlotling takin ati cheta ani tuna chuan sil patina le pathumna chawa omta luali chu alom hlea a chan chu sil ma saber chaw ala hong na chungin divine sword chuan ora chak tak chu ati chuak to ani luali chuan he lua divine sword thi lua divine clan ral thom thiang hlim ani wang ani thu a sei chumi hnu chuan Mu Chen le luali te chuan hun luam tak an hmang dun ta a tu jing a chuan hun re tak an lo nga to challenge su a to pa chuan a in tram ta lenzeng chuan sen kang sen chu chi baya buka ani hmu hun ber tang khan
hun rei tak aliam to ti asoi hemi ma hian voi tam tak anlo in bei to ti sen kang sen chu a hriat non tira sen kang sen hian punishment hall hi zom ve lo se heavenly ranking chu san lo bok se midang tan pakhat na ni chu thil harsa takani anga tipok sen kang sen chakna chu a fakani linzeng chuan sen kang seng hian engtiangin nge ma asom ti mu adu thu a sei le a punishment hall veng tu zinga mi ani angin a su don holo ti a hril bok anin beidan tu ro hmana an siama Mu Chen hian gulkin ian a chonanga di zon tong hian zoking san a chonang ti chuan sen kang sing le lingzeng te an chon don ani zoking san level 7 early stage chuan le zon tong level 7 early stage vek hena in ring tok zat hian move som ineya voi khatlek min hit fu ani chuan ka chaklo ti kapamang in ring tok zat hin atia chu thu chuan li zon tong chu ati thin ur hlea malama pan don che chuan episode chu atop ta ani